Thilmak Lawrkhawm episode 95 Restaurant makle dangdaite tumai po hi thingpui dora chuan kan cholin thil kan eitlang vek to ngayang Mizoram po restaurant sang atam takhop maya achung an han cheidan te po adangdai chho ve viawa tuntuma restaurant kan en ho tur hi chu restaurant an cheidan te le an kalpui dan maksak le dangdai tak te an hlom ei ve du na te aom chuan comment lama khoi restaurant a hian nge ei ve chak na ber iron soidon nia somna densely noir ti hi French strong ni in thim thama ti na ni berome chu am hing put ang chi chu he restaurant hi ani Moscow te Paris le London a te he restaurant hi auma he restaurant hi a mingang hian thim vek ani top mai ani he hmuna eitan an soidan chuan kan ludon hian kan mobile phone te le thil eng thei om reng chu lokara da na turmin peveka ta chuan surprise menu kan donga athim vek sia enge kan cha po kan hrengai lawani anti ti chuan thim thama kan thutna tur chu athok ten min ko mu thina kan vai in dap chop deuh nok mai thina ni engma mu thei ani lova athim hne hle a ti chuan waiter te chuan kan ei tur te an ron da chuan enge kan ei po kan hrengai lo kan ris ei pop mai zelani thil eng po mai hi atui dana danglam vek big mai hian a hriata a chan chu kan nei tur kha enge kan hrengai box si lowa tin kan bula thu te chu tu te nge an ni po kan thre chuang lowa anom dana dang dai hle ti in review ani pakwana eternity restaurant kuang restaurant ti hrialar eternity restaurant hi mithi kuang siam na hun anga siam ani a Troskavets anti Poland bordara ani tin a restaurant shrim po hi kuang lian pui anga siam ani a achunga chuan thil eina bul tina hian kuang le mithi pangpar te chu akat nuk mai ani hemun nei tu chuan khovela kuang lian ber ani po aring ani helai hmuna hian ron ei tura kal chuan om ve reng thawa an menu te po adang dai hle a 9 days ti le 40 days ti te oma chu helai hmuna mithi te an sun na ming pu siam ani tin let's meet in paradise a in huang ti menu te po ombok an eina tur do kana hian bati pakhat sit sakvek an ni bok pariat na dinner in the sky in chung chuat na ya ei reng chu ani nom lama te po local ve deuh thei ani ma na pon boruak nuam tak chu po van sang taka thingpui le a me ei cha khani chuan dinner in the sky restaurant a hian i lo chol ve thin donia heng restaurant a hian dokan sequal lian tak mai le a thut na tur chu crane an ti thir sei tak sang taka thil khai thei mangin an khai ta thin ani ti chuan an ei tur te zong nen van sang taka chaw satui le te chu tu ma ti boilawin an ei tom mai thin ani amanero atlom lo hle a mi ho sadeu chin tele sang hlau lo deuh te tan chuan he restaurant a hian chol nuam tak ani Belgium mi te siam chu ani a ma se ramdang danga po hetianga eina hi atam chho to hle ani pasarina Christian cafe Japan rama po hian Christianity hi an lo ngai pui thu hle a Shinjuku a chuan restaurant pui thu tak mai siam ni in Christian cafe ti nan siama Christianity rongkai theng bera din ani he restaurant hi biakin ang hle maya achunga chuan i swalim te marilim te cross te Christianity na akentel thil chi sang mangin an chei thua maya hei wang hian he restaurant ta hi chuan holam taka thil eite zu te vain borbor chu anuam lem lo vio mai thei tlotu po anga hle a alandan bera chuan Catholic biak in te po ang vio ani parukna Hobbit House Manila mun mandeu phei chuan no chizuar omna mun tia an soithin Malate district a chuan Hobbit House restaurant oma he restaurant hi sangkha zariat pakhata dai Mabini Street a din tranalo ni to a he restaurant adang lamna big em chu athok tu te zong hi midjet kan ti vek anni khovela mite hlir thona mun ain kol tu tele anei tu te zong po mite vek ni thei om chun restaurant ni in anin chala adik ma na le the Hobbit House restaurant hi alar hle a
hei le chen alo thei le restaurant dang changkang tak te pawh rawn ve thin ma se he restaurant dangdai tak hi an ron lo alan lei thei me ulo chu ani pangana New Lucky restaurant hi Ahmedabad ta ani a he restaurant larna hi an thingpui siam tui te an paratha kan tui tak mai te ai ma in thlan mual ani na zok hi ani he restaurant nei tu pa hi Christian kuti nai rani a ti chuan he restaurant hi man lai to a Muslim ho thlan muala asak nan pop mai ani ti chuan thlan ho te chu atong pok sak nan bi khau lowa ti hian an restaurant chunga chuan thlan chu ain hung fer fur mai ani dokan in kara te chuan thlan chu hung thlapin a thlan lung chu a hringin an hnoi thlap bok tin ni tin hian an manager chuan heng thlana te hian pangpar te le thil dang mangin a chei thin bok ani anti helaya thokte waiter ho chuan an bel to hle a ei tur an pek vel pon heng thlan in kara te hian hne so takin an hel kwal zek zel mai ani palina Dick's Last Resort hi restaurant US a ania anin zar pharnual to nge he restaurant larna chu a thokte hi an sual a an tong kampo a che thei hle ani ma se hi a restaurant tum ani tlat thung tuna hian mun saria lai anin zar phar to a he restaurant ron lar dan po hi adang dai hle ani anei to pa hian restaurant pa ngai le thatak le nuam tak mai chu siam atum ve a ma se a hlo cham viau ni tur ani sum a hlo na sa a bankrupt ti ta der maya ti chuan anei to pa hian ti ngai na hlalawin du da takin he restaurant hi khar ai chuan tin a en kol chhota a customer ho po a be thalo viau ni tur ani ma se mak tak main hetia kholo taka a cholte alo en kol hi alar pui tatlat mai ni tur ani a hlotling chhota phian maya ti chuan an hnuai thokte zong po chuan heti hian in thla da le sual chhuah der turin he restaurant a hian hril vek an ni helai hmuna cholte chu lukhum lian pui mai pek an ni a chuta chuan ngei om tak le moi lo tak in engamo an zia sak thin ani rinai takin customer te hian an hlim pui le ling ta phiana a cholte dokana hian napkin te po chhop ani lova an dil chuan waiter te hian napkin te hi customer te pesatli alowin avomin an vavom thin ani pathumna modern toilet chu kan hrevek ome modern toilet hi Taiwana restaurant pakhat ani a helai mun hi a mingang deuh hian ek in mun nang dewa siam ani vele tlat thung helai mun ni lu chuan thutna te po komot ang vek alo ni anga tin dokan te po chu kutsil na ang dewa siam ni in achunga dar thalang anda ani tin an thil ei tur hi anon chhop dan po adang dai hle ei tur chu komot ang tho te a siama hian an ron chhop thina tin an thil in tur te chu zun na tur ta na an siamang chi te a siama an ron chhop lung zel ani hei ba ka hian ice cream an ron da tel thina an ice cream chu ek tumang taka siam vek ani bok ye chak na tur chi tak ani engemaw panina cabbages and condoms he restaurant hi Bangkok Thailand a mani a alar hle a until ei tur te po atui viau ni soini ma se alar na ero chu an ei tur ai main a restaurant an chei moi na hi ani he cabbages and condoms restaurant a hian milim tel an khon var te le an lai dang te reng chu condom manga chei le siam vek zuni peka thili ei zoa po katirim tuina vel in pek chu bei seisu condom ma thlonin an lo pe text thung jok don che ani he restaurant in heti khopa condom an war hi engia chantia anei tupan zo chuan anei tupa chuan family planning ngai san thule restaurant a ron cholten fanei tlem na chang an hria theina tura ta nin a soi ve thung pakhatna Nyotai Mori restaurant Japan rama hian restaurant tam tak chuan heng Nyotai Mori hi an chinga Nyotai Mori om zia chu mihring chunga ei tur chhop ani atlang puin mihring hi saruakin anom tlang pui thin hetianga mihring mutur te hi an train ve fe phot zela tin an taksa a sam emo mulom thei zong chu anti-5 vek tur ani hetianga om tur te chuan rei tak chelova an om thei angai dona wangin hetiang tur po hian training an nei ve thlap tin ei turan chunga an da ma hian sabon na bi ka siam mang thlapin anin bol 5 vek phot zel tur ani a heng restaurant te hi an lar hle a
mase aman ero ato hle thung atlang puin meichia sarua ka muchungin an ei tur chu an taksa a da thin ani a mi ho sa le nei nung chin ta tan lo chuan hetianga ei chu har sa ve tak ni in alang ani poisa khol ngal char chara Japan rama hanjin deuh ngal mai du te inom mialem Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya